Chibai a hranin kan ti tawh lem lo ang a, kan inhre vek tawh a, inhmel te pawh khawlaiah pawh inhmui lang a tam zawk hi chu ka hre ve tawh chauh a, kan rawn kal chho chauh dawn a kan sawi ang deuh khanin tukin zingah dar riat leh minute 15 velah Champhai tang kan lo chhuak a, chaw inkhua kan rawn ei a, tin kan rawn lut tlang nghal a. In OB te Farmers Club OB te ka fak dawn rual rualin Farmers te OB te ai maiin Farmers te inkokhawmna ah inkal tha thin a, a lawmawm khawp mai a. Ehh DBI hnatlang in hnatlang kha kan lo hmu a, hmuhnawm khawp mai a. Ehh YouTube channel lampangah te kha an lo dah nghe nghe a. Ehh in hnatlang DBI kan khawihna tura in hnatlang mup mup hmuh a nuam khawp mai a. Keimahni main office kan group lampangah pawh in thlalak te kan dah tha chuai chuai a, hmuhnawm an lo ti hlawm khawp mai a, tun chinah kan kal chinah chuan in thawh ho na a tha in kan hria a, eh in ko khawm leh thil eng emawni bungraw load unload ngai thilah pawh eh buaina engmah in tawk lo a, eh in thawk ho tha a, eh a hmasa berin lawmthu eh kan lo sawi duh a, eh vawinia hianin Champhaia eh staff tam zawk chu kan lo kal a, chumi rual chuanin eh Pu Ruata hi Hall a kan inkokhawm hmasak berah khanin hemi dragon fruit kan kal dan tur chungchanga kan inhrilh ah khanin in lo hmuhin ka ring a. Pu Ruata hi Aizawl a kan programme officer, Agri lama kan mithiam kan neih a nia. Chuvang chuanin zawhna te pawh eh tam lutuk chu kan hawng lo anga amaherawhchu a pawimawh zualpui ang te kha chu Tun a field ah ngei hianin lo zawt ta ulangin thil tam tak a chhang thei dawn chuan a kin zel a inhman tangkai thei tur ang chi. Chu chu thu hawn nanin a programme hawn nanin kan lo nei pah deuh a. A bungrua, bungrua in dawn ho hi mahni han kan sawi tawh a, a man a man tlawm kan pe ngai lo ni. Tuna Fasam in dawn te pawh hi a MRP kha in en chuanin 20 daih a ni. Chuvang chuanin a market ah va lei dawn ulangin subsidy ang pawn lei ulangin 105 chho chu ni ngei ngei dawn a ni subsidy rate ah pawh. Chuanin in kalna sen chho nen khanin han chhut ulangin a to dawn em em a ni. Avang khanin in farmers club kan tih chak theihna tur bakah nakin zela society kan din theihna tura pawisa tlem te a in lo thawhkhawm a khan a ti lo ula tih kha kan lo sawi nawn leh duh a. A pawisa hi kan la sawi ho dawn chauh a in thawhkhawm a hi. Eh engtin nge kan hman dawn tih hi kan la final lo a, amaherawh chu a hmingkhawm tha a, eh a kawltu farmers club te pawn OB te pawnin eh thil ho mai mai ah an hmang lo a ni tih kha eh lo lo hre ta u langin. Arun thil tuma Pu Rama te chu rawn kal zing tawng a, Mizoram a kan headquarters chu Aizawl a nia, Zarkawtah khawn kan awm a, chu chu Aizawl a in rawn kal chuan rawn leng ve thin ula, harsatna te pawh rawn sawi ula, ka district a in sawi piah lamah. Kha kha then ka hria chu i hemi project hi nikum nikum kum tir khan kan siam tawh a a project hi ka siam ania a khaw thlan tur hi kan buai ang reng khawp mai ni na takah chuan farmers tana hlawhtling thei tur kan duh a ni leh a khaw tana enge hamthatna lo lo dawn thei tur leh a khaw keimah deuh kan duh a mahse kan han a hnathawk tak tak tura khan inti deuh khan cement te an dawng. SSP thawh dan in hriat Urea SSP emaw kan duh lutuk a ni department ah pawh kan dil thin mahse engtin nge thawh kan hria a thawh dan kan hriat loh chuan hman a thawk dawn lo a ni chuvang chuan tuna in dawn hi chu a thawh dan hre vek ula kan duh a ni a zawng zawng 100% in ti thei lo ang mahse a thawh dan engtin nge hemi lei tha hi a thawh engtin nge thlai tana hnathawh tih kha kan hriat loh chuan kan hman a kha awmzia awm dawn lo a ni tuna mi khu SSP na hnathawh ber thin chu a zung siam tu a ni phosphate kan tih a zung a siam chuan thlai reng reng a zung a awm that chuan a kung a hrang a zung tel lovin a nung thei lo a ni. Kha ka hre nghal phawt ula. Tunah engvang nge SSP Fawsam hi kan tih kan tih chuan zung siam turin amah hian leiah kan phun ta. Amah chuan a dam pawn a siam tho ang. Mahse a siam tha tawk ang. Maw? A siam tha tawk ang tih kha pawimawh a ni. Hei hian a pui dawn ta a ni. Tunah hian kg 40 a nia. Gram 4 chauh hman tur a ni. Kg chanve ai tlem. Chu chu inting inchhut tak ang tih zawk hi a buaithlak chu a nia. Chhan chu tehna mai hi a awm lo ve a. Hemi hi kung za daih tur tihna a ni chu. In rawn la lawk thei em le hemi te hi enkawl dan a hman dan a kha ve ta chu. Chuan ka chhung khan lo sawi zel a chuan chi nei thi engvang nge Mizoram ah hian chi nei thi kan tih ve fo kan tih chuan kan lei hi a nge duh. Han en reng reng ula sawtiang lai te pawh saw sawtiang lai saw chu a rei tawhin ka ring a nga pawh ni maithei chu tlai a serh in dah chu mahse ih lei lo te in an hal a in an bat ta lei hi han chek ta ula a sen sung mai hei a lei tha nih phung te kan pu te rawn sawi mek a nih hi SSP nih phung te an sawi a ni. Chuanin chinei thi kan han tih hi chinei thi hian a tling kal ta a ni lei a kha ti phur si lo ti al si lo a laiah a awm tir ta chu chu thlai than theihna tawk tura siam tur a ni ta hemi a hi chemical a ni lem lo maw heng chu hlau lo tur a nia lo awm rih lo kg chanve vel hi kan hmang dawn a ni tum chuan kg sawmli nia kung za thei tur ang a ni chu maw tih dan tur chu tuthlawh teh velin emaw lei nen chawhpawlh ang dragon fruit hi chu a zung hi zuk thuk lutuk a ni lem lo a kha case chanve kha hemi kual hian infiang a tawk aw chuanin thei chuan tui pek nghal tur nia mahse fur lai nia tui chu dawng ngei ngei dawn lei tha pek hrim hrim hian fur lai a pek tur he fur lai ka ti zing emaw tlai emaw daihlim ni tan lo lai pek tur nia chhan chu tiang ho an siam hrim hrim mai chemical awm ania organic an tih pawhin chemical ang chi ah kha awm thin a ni a chhan chu a sat lutuk lai hian ih ni hian direct a rawn chhun hian a duai hian a chak thin ta chumi chu thlai hian a haw ve thei tho a ni amaherawh chu zingah kan kal hman lo a chhungah kan kal hman lo nih chuan zing tlaiah kan haw kan kal hman lo nih chuan chhunah pawh pawi chuang lova mahse daihlim lai deuh ni tlak deuh tawh ni se tiang kha a nia hei hi in lo hmang vek ang a gram zali nih chu kei chu chan ta tling lo deuh kan rawn kal leh anga ih a la awm mai thei ka hre lo a khawiah pawh nia district tinah pawh district li district ang vel hi kan cover a chu chu umm a ni thin a ni khaw dangah pawh mahse nangni chu ni lo ula ka duh a chhan chu thlai tana tha tur ngei ngei kha enge kan dah reng thlamah kan dah reng hman kha har lo a ni chu maw a hlawhtlinna mi hlawhtlinna kan hmu kan it ve leh si kan ti tha peih si lo hi keimahni kan inhre mai mai a ni chuvang chuan hmang zo vek ula ruahtui la tha dawn a chu chu a thatna tur chiah a ni chuanin half moon terrace hi a dik em em lo bawk a group a ka sawi fo tui hi a tling tur a ni lo eng thlaiah pawh tui a tling tur a ni lo. Serthlumah pawh ni se, saw ching tun an tih zawng zawng a tui chung chuan lo tui a tling chuan ni khat pawh tling se a zun hi tawih nghal thlai tan a tha lo a ni, a tawih nghal vek ang. Hei hrim te pawhin a ching hang ka lo la vek tawh zawk a tawih a, dragon fruit hi thil ih inah chuan a tha em em a ni, mahse inah inzangin tiin ti tam miah lo ang, thlai reng reng tlem te enkawl chuan ruam a awl lutuk, mahse rama tih tawh rama in tih tawh chuan. In ai let a za sawmkua khan natna a awm, rannung a awm, a lei pawh tha tawk lo reng ang. Min hrethiam chu chu. Inah chuan sangha bawm ang velah in dah ta a, chu chu fit hnih fit thum vel vel a awm ta se. Duh tawk in lei a rek te pawh in inbula mi te pawh leh ih enge chawhmeh thing te pawh in dah thei ta khan duh tawkin a tha thei a ni. Mahse rama in tih chuan tha tak tak a ngai dawn nia aw. In nen khan a inang lo a ni. Mahse. Thil thi duh a ni lo a, enkawl nawm ve na chu thil thi mai mai a ni lo a, chu bakah a chi hi mahni in chhuah tak tak thei tawh a ni hawi khat a ching ni lo chuan khami kha a danglam na nia. Chu chu in kal pawh hian in rama in kal pawhin in thei hram chuan a danglam ka thla hi a dik lo deuh a ni tih hi a ni thin lo, a dik lo nih chuan in chulh nghal zel la tun anga changkang tawh a WhatsApp te pawhin in zawh zel thei a, kan biak kha thil tawp chho ula chhan chu kan ti ve ta ro ro keini chuan kan tih tur kan rawn ti tawh a. Nangmahni a hlawhtling lo in ni khan a vui hlei hlei in ni leh dawn nia, chuvang chuan a pawimawh nia training hi. Hetiang hi hetiang siam hi pawi miah lo a ni ground floor chu a laia hi in zuang a, tuna mi a chhe ho pawi la leh ula pawi lo tunah chuan in la chhuak ngai hetiang hian cut ula maw chuanin ti ro thap ro aw. Tuna kan thun hi a lai velah te khan a tawih a eng a awm ta maw? Khang a eng ah a eng chung velah a sei zawk ah khan ti ula maw chuan hei hi a phunna tur zawk ania phun dik lo kha ka hmu zeuh hetlam zawng a phun kan awm a let ding zawngin kan phun a ni kal ngaihna a awm lo hrim hrim hei Mei zawng chu zung chu chhuah tho ang zung chu chhuah tho ang mahse thil awlsam zawk hi awm ve a ni leh thil thil Vela ka phun ve he lai vela ka phun a let ding zawngin han awm char char deuh ni khat In pha thei teuh lo sawi tur pawh chaw pawh in ei thei lo kha a ni ta a ni. Chuvang chuan i a tawih te pawh ang chuan ka thau lo aw. A pawi lo a chhan chu fur lai ania fur lai hian natna a tam lutuk ruah tui hrim hrim ah natna a awm nghal vek. Chuanin i rannung a rawn tling tel bawk si a, inven a har ve a ni. A chhia a chhe lai inhriat chuan siam tha zel ula ti leh zel mai ro mahse hemi hemi in tih hian ni khat emaw ni hnih tal dah ro ru aw hei ro that se chuan in phun leh ang chung tur chu a ni a chuanin hetah a rawn chhuah leh hunah in duh chuan in cut anga a chi thar atan in hmang ang pakhatah hian ih pawl khatah hian pathum tal dah ula a thar tha bik a ni aw a pawl khata heta rawn chhuah hnuah atanga rawn chhuah hnuah khan in cut leng a inchi inchi riat vel hi tawk ania phun nan hian maw ai sang hi ngai lem lo a chu chu in cut anga in phun leh zel ang a chin chhuah char char thei a ni amaherawh chu engpawh ni se tunah chuan hei a letling zawng ten kan la phun a la beisei a sang lo deuh a maw a tir ala nia pawi lo a ti tha zel ang dragon fruit hi a phun hun tak hi chu Mizoramah hian thlai hrim hrim kan ti March April May a ni thin a ni mahse ih dragon fruit hi chu tui nei chu kum chuan an thei kan hriat reng tur chu thlai hrim hrim hi family nei an nia dragon fruit family bik a hi cactus kan ti thla ler a. Hei hetiang deuh a awm ve thin khatiang thlai kha a ni an family nang aw cactus ang chi kha hei hling pawh a nei vek hi mahse a chhe chunga inphun reng chuan an ti ve thei a ni chuvang chuan a chhia awm chuan khami kha ngaihtuah ula in duh leh la chhuak ula tawih hetah hetah pawh in tawih awm ang ka hmu a khu a chung khutiang lai tawih te chu cut mai ula maw a a cut a damdawi hi pakhat a la kim lo a in cut hnuah damdawi hnawihna tur kan rawn la pe dawn chauh tun thla tawpah chuan a rawn thleng kha pawh kha group ah duh leh kan sawi fiah mek a tunah chuan a awm lo vangin sawi a har a khami kha ni ta se chuanin a phun dan tur chu in hria tawh tuna in phun tawh sa hrisel chu ngai lo ania aw a hrisel te a zung tha lutuk te in pawt chhuak leh lawih ange kha kha tangkai chuang lo a mahse a tawih te awm chuan hetiang deuh hian in siam anga chuan in chi khat vel tal hi lut tur a ni amah hi maw. Khami kha chu in hrethiam tawh lo phun dan a kha. Chuan hei a hman dan khan kan hre pen a hnathawh kan hriam a hnathawh hriat ngai bawk a. Hetiang ho a thatna chu rannung hi a veng ve bawk a ni. Rannung hian a ring hin duh lo a. Chuanin ih chi nei thi hi bag hnih theuh in dawng a chu chu kg sawmnga a ni. Hetiang chiah tho hian in in tih pawl vek ang a pawi lo a. Kg chanve theuh in dah vek ang. Chi nei thi hian tumpi pawh rannung dang veng vek a nia. Chuanin kan hriat reng tur pakhat chu chi nei thi lei tha a ni lo tih hriat tur. Lei tha hman tur a ni lo a ni. Maw chi nei thi lei tha a ni ngai lo a, mahse chi nei thi hian vitamin chu keng ve thei. Mahse lei tha hman tur chuan lei tha a ni lo tih kha in hre reng dawn a ni rilru in nakinah min an rawn ang lo pawn chi nei thi mai se mah engvangin rawn sawn. Mizoram leilung chu a thur lutuk a, leilung thur hrim hrim a thlai a tha thei lo, thlai hrang thei lo, thlai rah tha chhuah thei lo a ni. Chuvang chuan tuna chi nei thi hi kg tan ve theuh tuna kan tih ang khan in rawn ti leh vek nga. Hei nen pawh chawhpawlh ula pawi lo a ni maw? Hei nen pawhin chawhpawlh nga kha mi kha intir nga mahse tuna ih half moon terrace lei dan hi a stop tur a ni. Hrethiam em? Ta kha mi pawh kha ri vur kha ngai rih lo tunah chuan aw ri vur kha ngai lo a tikhan tui tling lo turin a stop tur a ni. Tin thuthlawh te in hri thlang a tawk mahse in tih that vek lo chuan a hnathawhna man kha kan ti dawn lo chuan hemi zau zawng zawng 46 ina an tih that tih kan hriat vekah chuan pawisa kan pen chuan pawisa i dawng lo tur zawk in nia mahse tlem azawng kan lo pui ve theihna chu in hah zawng zawng te eng emaw chhung thingpui na te pawh ania kuhva man te pawh ania a heh deuh phei chu khami ai khan in ei hnem mai thei mahse khami tlem te kan pui theihna kha ania kha kha ngai pawimawh ula hetiang kha pawisa dawn hi mihring rilru tih chhiat nan ania thil tha lo a ni chuan khami kha a hman dan kan hria em tum karah hmang vek ro a tawh in dah mai mai hian thatna a nei lo a thlai tana in dah khan a let zai na tha a ni chu chu in hre reng ang a. Enge zawh tui na nen thlai dang pawh zawh thei nia englo te hi sawh thing te hi sawh thing te hi kumin a intih hman lo chuan a comment dawn a flagship eng ang pawn ti se sorkar hian a tha lo chuan lei dawn chuang lo nia chuvang chuan harsatna i neih te kha sawi ro sawh thing Aw chu chu nge ka lo zawt anga serthlum hemi a eng rang deuh hi engtia enkawl tur nge serthlum eng kan tih hi maw chu chu thil awm thei bawk chu. Tlo turin hman nasa lutuk khan an thei nghal tawp mai a, a zungin a tuar a, tuar a lak khan a thi pha a, chu chu a eng nghal thei. Chuanin tui kan pek that lo a, fur tui rawn kal hian tui an hak ve thin bawk a ni. A hnim vangin a awm thei ang. A hnim vangin a awm thei bawk a. Chu thil ei dawn. Chuanin a hnim reng reng chuan natna leh rannung a keng hnem bik a ni. A enna chhan hi chu nutrient deficiency kan tih vitamin tlak chham ang hi ni tlangpui ta. A pawimawh chu NPK tuna indawn kha kap tel rawh u, a daih vek. Khami kha a solution chu ni deuh a, mahse tuna in tih dan in in sam vek thei lo ni pawn maw serthlum hrim hrim hi chu hetiang ho thlai kum hlun hi chu fit khat bial hi fai tawk in dah lo a kung atanga fit khat bial hi. A dang zawng zawng hi in ti thei lo ni pawn maw? In sam thei lo pawn fit khat bial i fai tawk in ti lo. Chuva ei chutan chuan a pui viau ang a kuang kha. Chuan cut ro an tih te pawh hi thil dik a ni, cut ve thin tur mahse cut nat lutuk pawh a awm a, a tangkai lo tur ang chi cut ro aw. Kha kha mahse cut hun a awm ve ania. Hetiang ho pawhin nakinah kan cut hunah chuan a cut hunah chauh thlai hrim hrim hi an hahdam lai leh an mut thil hun hi November atanga February a sik lai. Hetiang lai tak khan an hahdam thin, na pawh an hre lo a ni. Chu bakah natna in a bawi zui vak lo ta. Chuanin fur a rawn thlen hmain an dam leh hman vek. Chu chu thlai mutthilh hun lai an tih ve thin chu ania. Chherthlum ka tah te dragon fruit ah pawh nikin ah hi chu dragon fruit bik hi chu kan inhrilh zel dawn tho practical in a ti thu hran ni. Hriat hrim hrim a ni chu maw. Chuan enge la zawh tui neih? Tunah hian maw kan enkawl lai lai ah hian kan tomato ah sawn hnah phir si hian hei a hmaw lam zum rawn zum sin vek hian. Ih englo awm em? A hmel a hmel ah chuan Kal na rang ang deuh te kha. A rang chu awm lo. Rang awm si lo Rang awm si lo kha chuan maimawm vel ang deuh te awm awm em? Awm lo kha ngaw kha rawn nung a nia maw? Chuan tomato khian a awm ka ring tho a rang ang chi kha. Khang kha leaf mine ang te Mizo tawng kan hre lo a. Lungphur kan teng deuh vek hi ni mai a. Chuan a vial pawh kha rawn nung vek emaw ti mai ti. Aw i awmzia ber chuan pheng phelep an rawn pheng phelep a an rawn chan hma hian hei lungphur kan tih te reuh te te hmuh tham lo pawh a nia. Heng ho hian an ei thin ta chuan a hnuah pheng phelep a rawn chang kha a ni mai ta a ni. Hei kap tel mai dawn nia in hmang seng chuang lo ang. Mahni ah khan kar hmasa ah khan Heraclei mang hei hi maw insecticide kha kha ka kap risk thin a maw nasa tlem tlem zel a a zik a rawn lo thar leh. Aw khang ho khan a ti chhe nasa bawk a nia. Traiper ho hi tha in ka hria. Heti mai tih. Traiper ho hi tha in ka hria. Umm traiper ah cyper machine machine ho an tih hi chu leaf miner tuna rang ho tana siam deuh bik a nia. Khawmi damdawi a kha maw? Thangdar in buai em? Buai lo tawh. Tomato chu thangdar chu buai ser ah hian ser ho hian buai hlawm khawp mai aw. Ser ah in buai maw? Thangdar in kawl dan awlsam ber chu maw? In nei vek in ka ring a. Hmarcha te kan nei tawh. Purun var. Pudina. Kan nei vek. Kan rawt sawm anga maw? Kan rawt sawm vek anga. Pathum khan kan rawt pawl vek anga. Chuanin Thlamah chuan kan nei vek ang ka ring a, kan chhuang ang a, a rimna tawk khan kan chhuang a, a rim rawn chhuak tawk khan. Chu chu in filter leh dawn ni, in gun ah emaw in filter mai ang a in sprayer ah khan. Chuanin zan khua in chiang a, chumi tuia chu. Chumi zawhah in kah hmain sahbawn tui phuan in lei leng a, khami ah khan maw, a tuiah khan chu chu in kap dawn nia. An reh vang vang ang. Chemical tih tih ai chuan tan a awlsam ang chu maw. Chu Putina leh i hmarcha te leh Purum var phei chu an tuiah pawhin duh nghal ang chu a a tui viau ang chu. Awm lo mahse organic vek thar chhuak turin tumah kan hlawhtling dawn lo. Chu chu thil chiang sa a ni. Mahse. Chemical kan hman dawn chuan dose dik kan hman ang a, chemical kha dose dikin hmang la kum sawm kum sawm leh pawh in hmang thei ang. Engvang nge a lei hi dah kan tih thin, chemical a dose dik lo khan a ti ta thin a ni chu. Entir nan kg khat ih kg khat entir nan ting khat hmunah kg zat ih quintal khat urea hman turah quintal hnih maw lei bag ngai te kan lo hmang ta. Chaw thing tan chuan a tha viau ang, ei tha ni. Mahse, kan ngaihtuah tur chu a dose dik khan saw thing kha duh tawkin a thar tho. Mahse, a tihchhiat zawk chu lei. Lei kha ti ta vek a ni. Maw? A dose dik loah khan lei a ti ta a ni. Chemical chuan mahse, organic hi engvang nge pawi lo kan tih chuan organic chuan a ti chhe pha lo. Kha kha aw. Nge dang. Nge. Kan sawt leh lawk anga a sawh thing a chiah kha kan lo chiah ta chumi chu a hun chhung a chiah hun chhung limit a kha awm em? Sawh thing chiah hun chhung te chu darkar khat vel hi tawk a. Nge then chuan ni thum ten chiah tikhan an dah vak mai maw then chuan. A awmzia zawk chu darkar khat in chiah khan a damdawi thawh tur kha thawk. In chhiar ei khan engmah ni tawh lo a ti tawih mai mai zawk mai thei a. A then chuan ani ani leng zan khaw khaw te an chhia maw? Darkar khat chhia ula ti ro leh ula tawk tawk a bak chu a ngai lo. Chuanin in tuna in chinna hmunah hian a kum a in ti tawh lo a, du pawhna hmun ngai ang chin nawn lo tur ni chu. Dragon fruit kha kan thei ni zawk deuh tih hlauhawm viau mai tawh a. Dragon fruit chu dragon fruit kha hemi thira hi tam tak hian kan man lutuk lo a chu chu a tlai khawhnu deuh tur mahsela a awmzia min hrilhfiah thiam lo a lawr kan hman dan tur hi nakin a kan kan bang bo deuh. Keimahni rawn tia chuan in hriat thin tawh aw pakhat chauh ni ta ni tunai chu engineer te nena khan tih khan a nghet tawk a ni eng pawn thar se mahse in buaina zawk chu ka hrethiam a engtin nge kan dah ang tawh hemi chu in idea in tih ve ngai dawn a ni engtin nge idea in nei ang tih kha ami ber kha thing hi an ti bet dawn nge ami sawmi khawzawl luh dawnah chuan pahnih an dah a tin an tih eran ni pakhat in tih avanga pakhat an ti Chu chu tyre bial khan dah a rem ta em em a, hei pawh hi chu a sualna chu a awm lo a. Tui pipe verh kuak kha tha ber ang. Kha chu keimahni idea in in tih theih mai ka ring zawk e a. Tih tur nge hemi a hmanrua kha a hmanrua tak hi chu awm dawn tawh lo maw. Lo deuhin a hriat a, chu zawk Amaherawh chu thing han englo ni chhan pawh hei hi rintlak tawk a ni. I dang fruit khan duh tawkin Mahse, kan tam si a, a ih pahnih pathum pawh kha i thei la chuan kan duh chu san ve tho a ni. Mahse, mi zawng mi za sawmruk in a dawng in thei tur kha chuan tha si siam reng ve kha a ngai a ni. Ka pawh che kha khan chu chu inhriat thiam a ngai a. Chuan hei chu thing thing te nen pawh engtin emaw in siam rual in siam mek a. Mahse, tun atanga thlariat chho vel hma kha chuan idea tha tawk chu in nei ang. Hetah la englo dawn chauh a, hemi la thleng tur hi chu in la enkawl fe ngai. Aw training chu kan zo thawk khat a, hei he kan member te pawh an hmeltha hlawm phawk phawk hle mai. Tikhan kan duh tawk tawh mai dawn mi liang turu, hei lo la chu la a huho khan.